Thlirtu leh ngaithlatute Nilaini chibai leh vek u le. Nizan lamah UEFA Champions League kinelna neih chhunzawm a ni a, chumi lam atang chuan bul kan tan ang a. Tin, zanina inkhel tur fixer mai bakah football thuleng te pawh thlir a ngaihthlak hona nei chho dawn ang aw. Sawi tak angin nizan lamah khan UEFA Champions League League stage match day pak sarihna chu khel a ni a, nizana inkhel ngaihven hlawh berah Italian Serie A table-a hma hruai mektu Inter Milan leh Premier League-a hma hruaitu Arsenal te inhmachhawnah Gunners lam hian hnehna an chang a, clean sheet nei lo mah se harsa lutuk lovin Inter Milan hi goal thum goal khatin an hneh. Inkhelh hma hian Akanji chuan Arsenal team chu an that tawk loh thu leh an hneh ngei tur thu te pawh a sawi a, mahse Arsenal team lam hian an ngam ang reng hle. He inkhelah hian Inter Milan hian goal shot tum 15 an nei a, Arsenal hian goal shot tum 14 nei ve bawkin inkhelh pumpui thlirah team pahnihte an intum tawk kan ti thei hialin a rinawm a, Arsenal team erawh an chungnung deuh kan ti thei bawk ang chu. San Siro inkhel hmuhnawm takain minute sawmna lekah Mikel Merino chuan a hmaa ding Jesus tan ball a pe phei a, ani hian Luis Skelly pe phei lehin Skelly hian ding lama tlan Timber a pe phei leh an in one two a hmuhnawm khawp mai. Timber hian goal ah petin a tha tawk lova, mahse goal hmaa ding Jesus atan a tawk chiah chiang zetin goal ah a pet lut a, sikhat faiin Arsenal hian hma an hruai der a ni. Minute 18 na Thurama chu box chhungah Mosquera chuan a thal deuh tawp mai a, Thuram hi awlsam takin a tho leh mai. Ani hian a hnunga ding Susic tan ball a pe phei a, Susic hian dinglam kilah mawi zeta lo pet lutin an si phurh a sut. Arsenal defending hetah chuan a chhe deuh kan ti thei ang chu. First half hun tawp hma hret minute 31 na an thiam dan ber corner atangin Arsenal hian goal an khung leh. Dinglam atanga Bukayo Saka ball rawn pet chu Trossard chuan goal ah tavin goal kham a per a, ball per let hi rang takin Jesus chuan goal ah a tauh lut. Inter Milan an che hman meuh lo kan ti thei ang chu a rang hle. Second half minute 61 na Jesus a ball pek tha tak atangin Bukayo Saka chuan goal a khung teuh khawp mai a, goalkeeper chauh a hmachhawn tawh. Mahse muang deuh hreta Bastoni chuan a ball pet hi A rawn dan sak hman ta hlauh a ni. Arsenal tan chuan a uiawm hle ang. Hemi hnu hian minute 84 na Martinelli chuan rang takin Gyökeres tan ball a vawrh phei a, Inter Milan counter an dan cha atanga ball phei hi a ni a, tlar hnung lam a phui tawh lo hle. Gyökeres hi chak deuh se chuan phit puat thei dinhmunah a ding a, mahse muang hret an rawn ti buai hman. A hmaa tlan Bukayo Saka tan ball pe pheiin Saka hian ball a control hman meuh lova, a kheng let zeuh thung. Gyökeres chuan goal ah pet nghalin dinglam kilah a lut mawi hle. Hemi hnu hian goal dang a lu belh zui ta lova, Arsenal hian point thum hlu tak an hlawh chhuak. Tihian table thar berah Arsenal hi khel sarih point 21 nen a chung berah an awm chhunzawm zel a. UEFA Champions League league stage hi chu pakhatna ni chungin an khar dawn tih a chiang ta a ni. Khel khat chauh khel tur a awm tawh a, an hnuaia awm Real Madrid hian an um phak thei tawh dawn lo a ni. A vanduai zawk atang Inter Milan lam erawh a zawna tum thum an tlawmna ni taiin point 12 nen pakuana an chhuk a, pakuana chin hi playoff khel phak tur kha an ni a, a awmze ber chu pariatna chin hi direct a last 16 lut tur an ni a, last 16 direct a lut pha chinah an awm lo chiah chiah tin a nih chu. An game tawh ber an khelh tur a pawimawh hle ang. English Premier League club Manchester City erawh an chak zo lova, mual neitu beisei lo takin Norwegian League season liam ta a, pahnihna ni chunga season tawp khartu Bodo chuan goal thum goal khatin an lo hneh. He inkhelah hian mual neitu Bodo hian goal shot tum riat an nei a, City hian goal shot tum 15 nei thungin Inkhel pumpui thlirah pawh City an chungnung zawk a, mahse Bodo lam a van nei zawkah an tang ta thung. He inkhelah hi minute 22 na lekah Bodo tang Kasper chuan an hmahruaina goal a tauh lut a, minute 24 naah City tlar hnung lam tal buai nang chingin Kasper bawk hian an goal hnihna a khung leh. He goal a luhna kawngah hian City defender Alain chuan a tisual lian tham ang reng khawp mai a, a muan lutuk avanga goal hi lut a ni. Second half an ṭan a, minute 58 naah Jens Peter chuan City tlarhnung a bum kual hrep hnuin hla zet aṭain dinglam kilah mar zetin a pet lut a, si thum faiin hma an hruai der. City hian an nawr zui zel a, minute 60 naah Rayan Cherki chuan an si phurh sutna goal a rawn pet lut a, box pawn hret aṭain veilam kilah a thlawh lut mawi hle. City an phur thar a, mahse goal hnih an la phur. An vanduai tikal tluang turin minute 62 naah Ballon d'Or lo dawng tawh. He match-a an captain ni bawk Rodri chu red card hmang hnawh chhuah a ni a, tul lo taka a foul avangin red card hmang hnawh chhuah a ni. Hei hi City hian an tuar ta hle a, Bodo phei chuan goal an khung belh leh. Mahse offside vanga pawmsak an ni lova, goal ban te pawh an pet per leh hial a ni. City tan tih ngaihna a awm ta lova, beisei loh takin an hneh ngei tura ngaih Bodo lam hian goal thum goal khatin an lo hneh a ni. Tihian table thar berah City hi khel sarihah point 13 nen pasarihna an chhuk a, last 16 direct a qualify lo thut thei dinhmunah an ding ta a ni. Hnehna chang team Bodo lam hi point ruk nen 27 na an insuan chho va, playoff khel phak chin 24 na hi an lut chho teuh khawp mai a, an game tawp ber khelh tur a pawimawh hle ang. City an hmachhawn tum hian chak lo se chuan beisei an nei tawh lo tluk a ni a, City an hneh takah chuan beiseina thar an neih chhunzawm ta a ni. Inkhel dangah Real Madrid lam pawhin awlsam takin hnehna an chang a, mikhual team Monaco chu goal ruk goal khat ngawtin an sawp. He inkhel an goal shot a tam khawp mai a, Real Madrid hian goal shot tum 23 neihin Monaco lam pawhin goal shot tum 18 lai an nei ve bawk a, target-ah shot phei chu tum ruk lai an nei ve nghe nghe. Inkhel pumpui thlirah pawh ball possession-ah hi chuan an intluk ang reng khawp mai a, Goal khung kawngah erawh an intluk ta chiah lo a ni. Santiago Bernabeu-a inkhel hmuhnawm takah UEFA Champions League-a Arbeloa-a'n a kaihhruai hmasak berah hian Real Madrid tan minute nga na lekah Valverde siamsak atangin Mbappe chuan hma an hruaina goal a khawng a, goal a lut mawi hle. Minute 26-na Vinicius Junior thawhra atangin Mbappe hian he inkhela a goal hnihna leh si hnih fai hma an hruaina goal a khung leh. Second half minute 51 na Vinicius Junior siamsak atangin Argentine forward Franco Mastantuono chuan an goal thumna a pet lut leh a, Real Madrid hian an ngam hle. Hemi hnu minute 55 na Monaco defender Kehrer chuan an lamah a ti lut palh leh a, Real Madrid hian an la duh tawk mai lo. Minute 63 na Arda Guler siamsak atangin he inkhela che tha em em mai. Vinicius Junior chuan an goal ngahna a rawn khung leh a, goal hnih assist leh tum khat goal a khungna a ni chiah bawk. Monaco hmingchhiat lutuk thai reh turin minute 72 naah Jordan Teze chuan an si phurh a rawn sut then a, fans lam pawh an phur ve dar dar khawp mai. Mahse an phur rei lo, minute 80 naah Federico Valverde thawra atangin Jude Bellingham chuan an goal rukna a rawn khung leh a, Real hian harsa lutuk lo hian goal ruk goal khatin hnehna an chang a point thum an hlawh chhuak. Tihian Real Madrid hi khel sarihah point 15 nen pahnihna an insuan chho va, an hneh tak Monaco hi point kua nen 20na an awm ve mek bawk a, playoff khel phak lo thut thei dinhmunah an ding ta a ni. Hnehna changtu Real Madrid lam erawh last 16 an lut dawn tih a chiang ta thung. UEFA Champions League champion lai Paris Saint-Germain erawh an mual pho va, mual neitu Sporting Lisbon Portuguese League champion lai chuan goal hnih goal khatin an lo hneh. He inkhelah hian Sporting Lisbon tan minute 74 naah Luis Suarez chuan hma an hruaina goal a khawng a, Inter Miami Luis Suarez lo zawk a ni e. Hemi hnu hian Paris Saint-Germain tan Kvaratskhelia chuan minute 79 naah an si phurh rawn sut ve mah se, goal khung an tum luat an tuar a, minute 90 naah Luis Suarez chuan a inkhel a, a goal hnihna leh goal hnih goal khata an chakna goal a rawn khung leh a ni. Tihian Sporting Lisbon hian champion lai Paris Saint-Germain hneihin an mamawh tak point thum an hlawh chhuak. Table thar berah hian Paris Saint-Germain hi point 13 nen panga na an la awm chhunzawm a, Sporting Lisbon hi point 13 nen paruk na an insuan chho va, playoff khelh ngai lovin last 16 direct a lut thei turin an dinhmun a tha ta hle. English Premier League club Tottenham Hotspur lam point point thum hlawh chhuakin Premier League-ah talbuai deuh mah se Champions League lamah erawh team tha Borussia Dortmund chu si hnih faiin an hneh leh lawi si. He inkhelah hian Tottenham Hotspur hian goal shot tum 12 an nei a, Dortmund hian goal shot tum nga nei ve bawkin he inkhelah hi minute 26 naah Borussia Dortmund player Svensson chu red card hmang hnawh chhuah a ni a, hei hi Dortmund hian an tuar hle a, Tottenham Hotspur lam erawhin an hmang tangkai thung. Tottenham Hotspur Stadium-a inkhelah hian mual neitu team dang Cristian Romero leh Dominic Solanke ten goal an khung a, point thum hlu tak an hlawh chhuak. Tihian table thar berah Tottenham Hotspur lam hi point 14 nen palina an insuan chho va, last 16 direct a lut thei turin an dinhmun a tha ta hle. Borussia Dortmund lam erawh point 11 nen 12 na an awm ve mek bawk a, playoff an khelh ngei a rinawm ta hle. Anni ho bakain inkhel dangah Greek club Olympiakos chuan beisei loh takin Bayer Leverkusen chu si hnih faiin an hnei a, Olympiakos team tang Konstantin Ha mai bakah Mehdi Taremi ten goal an khung. Tihian table thar berah Olympiakos hi point riat nen 22 na playoff khel phak chinah an lut chho va, Leverkusen hi point kua nen 19 na an awm ve mek bawk. An game tawh ber khel tur a pawimawh hle ang. Belgian club tha Club Brugge lam pawhin an beiseina tinung tur leh playoff khelh phak an tumna kawngah hma lam an pan a, nizan lamah khan an game khelhah Kairat chu goal li goal khatin an hneh. He inkhel an Kairat tan Aidret chuan an goal awm chhun a khung a, Club Brugge tan Alexander Hans Vanaken, Van Aert mai bakah Brandon Michel ten goal an khung a, point thum an mamawh tak an hlawh chhuak. He inkhel an Club Brugge hi chak lo se playoff khelh beiseina an nei tawh lo va, an chak chiah hian 26 na chhovin point sarih an nei a, playoff khel phak chin a awm mek. Copenhagen chu point khat chauhin an phak ta lo a ni. Italian Serie A champion lai Napoli lam erawh an dinhmun a derthawng chhunzawm zel a, nizana an game khelhah an hneh ngei tura ngaih Copenhagen nen goal khat ve ve inpeiin an inhneh tawk. He inkhel hi minute 39 na Napoli tan Scott McTominay chuan hma an hruaina goal a khung a, Copenhagen player Thomas Delaney chu red card hmanga hnawh chhuah a ni bawk. Pakhatin an tam zawk a, Copenhagen chak lo ngei tura ngaih an ni hman. Mahse second half minute 74 na kim lo zawk Copenhagen tan Jordan Larsson chuan an si phurh a sut a, goal dang lu belh zui ta lovin point khatah an lungawi a ngai ta a ni. Tihian table thar berah Napoli hi khel sarih point riat nen 23 na an awm zui zel a, Copenhagen pawh point riat nen 24 na an awm ve mek bawk. Playoff khel phak chin chiah chiah tin a nih chu. Zanin game khel leh tur a zirin team pahnih te hi playoff khel phak chinah awm lo thut thei dinhmunah an awm dawn ta a ni. An last game a pawimawh hle bawk ang. Heti mek lai hian zaninah UEFA Champions League kinelna te neih chhunzawm a ni dawn a, 11 leh minute 15 atangin inkhel thlir tur awm tan dawnin Turkish League club Galatasaray chuan Atletico Madrid an lo mikhual ang. Tun dinhmunah Galatasaray hi point kua nen 18 na awm mekin Atletico Madrid hi point 12 nen 10 na an awm ve mek bawk a, last 16 direct a qualify thei turin Atletico Madrid hian hun tha an la nei a, Galatasaray lam erawh point an hlawh chhuah chuan playoff khel thei ngei turin dinhmun tha takah an awm ve dawn bawk. Inkhel pawimawh tak a ni dawn a ni. Heng ho bakain Qarabag chuan Frankfurt an lo mikhual dawn bawk. Zanlai pelh dar khat leh chanve inkhel thlir tur awm nual dawnin French Ligue 1 lama che tha em em mai. Mason Greenwood a khelh mek na Marseille chuan Liverpool English Premier League champion lai chu an lo mikhual ang. Tun dinhmunah Liverpool hi playoff khel phak chin 11 na awm mekin point 12 an nei a, Marseille lam pawh point kua nen 16 na an awm ve mek bawk. Liverpool hi an chak chuan direct a last 16 qualify chinah an luh theih a rinawm a, Marseille lam pawh an chak chuan direct a last 16 qualify thei tura hma lam an panna kawngah dinhmun tha takah an ding dawn a, an chak hrim hrim a nih erawh chuan an chak hrim hrim hi a pawimawh dawn bawk a, playoff a chhe berah an khel thei dawn a ni. Team pahnih tan chu chu awm ve ve thei a ni dawn a, game pawimawh tak kan hmu dawn a ang hle. Newcastle United in PSV an lo mikhual dawn bawk a, team pahnih te hi next round lu beisei la nei ve ve an ni a, game hmuhnawm tak hei pawh a nih a rinawm. Slavia Praha mualah Barcelona chu an leng lut dawn bawk a, Barca hi rin ai takin an che tha tawk lova, point sawm nen sawm panga na an awm mek. An hmachhawn tur Slavia Praha lam erawh beisei nei tawh lo team an ni thung a, Barca tan awlsam taka point thum hlawh chhuahna a ni tura ngaih a ni a, last 16 direct a qualify an tumna kawngah pawh he game hi an tan a pawimawh hle ang. Juventus in Mourinho a enkawl mek Benfica lo mikhual dawn bawkin Juve hi play-off khel phak chin 70 na an awm mek a, Benfica hi Mourinho a hnuaiah an game hnuhnung pahniha chak ve ve hian table ah 28 na an awm ve mek a, an chak chuan play-off khel phak chinah an luh chhoh theih a rinawm. Tunge chak zawk kan rin hlawm le? Atalanta chuan Athletic Club Bilbao an mikhual dawn bawk a, Chelsea chuan Pafos an mikhual bawk ang. Chelsea team hi tun dinhmunah table ah 14 na awm mekin point sawm an nei mek a, an chak chuan play-off khel kher lova last 16 luh an tumna kawngah hmalam an pan thei dawn a ni. Chelsea tan he game hi a pawimawh zual hle tin a nih chu. Pafos lam tan pawh a pawimawh dawn a, Club lian tih kan hriat ni lem lo mahse point ruk an nei ve ran tawh. An chak chuan play-off khel phak chinah dinhmun tha takah an awm thei dawn a, chuvang chuan Pafos te pawh hi tum an kher ve phian tur a ngaih a ni. Chelsea lam erawh an dinhmun a tha deuh thung. Anni ho bakah hian season kal meka champion thei tura kan rin zing ami Bayern Munich table a pathumna dinhmun luah mek tu chuan Union SG an lo mikhual dawn bawk. Union SG 30 na awm mekin point ruk an nei a, tun game ah hian an chak emaw point khat an hlawh chhuah chuan play-off khel phak chin a luh theihna hun tha an la nei ve hram dawn a, an chak loh erawh chuan tla chiang tawh an ni dawn thung. Bayern Munich tan erawh he game ah hian an chak emaw chak lo emaw a chhe berah play-off an khel dawn tih a chiang tawh thung a, dinhmun inang lo tak an ni tin a nih chu. Bayern Munich lam erawhin hnehna an chan ngei a rinawm a, tia lo rin danah phei chuan an sawp hrep te pawh a rinawm. Inkhel result leh fixture lam chu kalsan ta ila, football thuleng lamah lut chho leh dawn ang aw. Tun tum chu Ethan Nwaneri chungchang atang hian bul tan dawn ta ila. Quinten Timber an seng luh tur thu lo ti chiang tawh. Marseille team lam chuan Nwaneri hi an seng luh tur thu nizang khan an ti chiang ta a, Roberto De Zerbi enkawl mek. Marseille lam hian ani hi loan in season kal mek atan an haw ang. Hemi chungchang hi Fabrizio Roma Hemi chungchang hi Fabrizio Romano chuan nizang khan a tarlang a, club pahnih te pawn inremna nei tawhin Arsenal a khelhna hmun chang tam lo em em mai. Hmabak nei tha si hi Marseille team lamah loan in season kal mek atan kan hmu dawn ta a ni. Hetiang karah hian City lam pawhin mi thar an seng lut trak trak a, chhuahtir tur pawh an nei ve ta. Oscar Bobb chu nizang khan an chhuahtir dawn niin a lang a, Fulham team chuan inremna an neipui thei tep thu puangin news thenkhat phei chuan an inrempui tawh ni te pawhin an sawi tawh. Tun dinhmunah a man atana City na an chhiar zat hi pound million 35 vel a ni a, Fulham lam hian an seng lut thuai dawn tin a nih chu. Borussia Dortmund hian hmakhalh an tum thu te pawh an lo sawi ve tawh bawk. Arsenal lam pawhin nizang khan Real Madrid atangin kum 19 leka upa Victor Valdepenas chu seng luh an tum thu puan a ni a, Valdepenas seng lut tur hianin Arsenal hian a man zat atan sum pawh Real in an chhiar zat chu theh chhuah an inhuam thu an sawi. Hemi chungchang hi Fabrizio Romano meuhin a tarlang a, Arsenal team hian an seng luh mai rinna a lian chho tan ta hle. Luis Enrique pawhin thu thar a rawn nei a, Brahim Diaz chungchangah media ten an sawi chu rawn khak letin Luis Enrique chuan a Panenka kha a duhthlanna a ni a, Brahim Diaz an duhthlanna a siam a, a ti fuh lo mai chauh a ni. Kan hriat tlan angin Zinedine Zidane te pawhin pressure sang takah Panenka hi an lo ti to a, mi dang dang pawhin an ti nasa hle. Khatiang kha tih a tum ve mai a ni a, a ti fuh lo mai chauh a ni. Ti fuh se chuan khawvelin ha hipin a sawi dawn a, a ti fuh lova, thutlukna a siam sual an ti mai chauh a ni. Chu chu pawm theih nia kei chuan ka ngai lova, football ah chuan eng pawh a thleng thei alawm. A vanduai tum a ni ve maiah ka ngai. Brahim Diaz hi player tha tak a ni a, Golden Boot pawh a dawng thei ni lawm ni tiin Luis Enrique chuan a sawi. Cristiano Ronaldo pawh nizang khan Juventus a khin letna chuan a chak tak thu puan a ni a. Italian club Juventus hian Ronaldo an kawl chhung khan a hlawh tur hi Euro maktaduai pakua point pariat vel chu an lo la pe tla lo niin a lang a, hei hi Cristiano Ronaldo chuan tun hnai maiah khan a khin thu phuan niin nizanah khan a chak zawk tak thu an puang ta a ni. Hetiang a nih takah chuan Juventus team hian Ronaldo hi sum thahnem tak an pek a ngai dawn tin a nih chu. Emmanuel Adebayor pawhin Vidic chungchangah a ngaihdan chu a rawn sawi ve ta a, Agbon Lahore-a'n Premier League defender-ah a tha a ni lo tiin lo sawi tawh mah se, Adebayor erawhin a fak hle. Adebayor chuan, Vidic hi hmachhawn a harsa em em a, a duhtui lo thin hle bawk. A club khelhna tang khan a rilru zawng zawng a pe a, a thih pawh a huamin kei chuan ka ring a ni. Ani hmachhawn kha chu lung hmachhawn ang vel kan ni tihin a sawi. Adebayor chuan engpawh khalai hmunah khan a thleng thin a, ani khan a pet pawp che nih pawhin ngaihdam a dil che ang a, i chungah thil tha lo tak dang a tih pawhin ngaihdam a dil mai ang che. Mahse hliam che kha pawi a ti miah lovang. Ani hi chu player ropui a ni a, defender tha ber te zing ami tiin kei chuan ka hre reng tiin Adebayor chuan a sawi. Barcelona lam pawhin nizang khan thu thar an nei a, Bernardo Silva chu sengluh an tum thu puan niin transfer kawngka lo inhawng tura ani hi sengluh an tum dawn ta a ni. Bernardo Silva hian season kal mek a tawp hunah City a chhuahsan a rinawm tawh a, chu chu Barca hian hman tangkai an tum dawn ta a ni. Arsenal lam pawhin nizang khan thu dang an rawn nei ve leh ta a, Toto Sport in a tarlan danin Federico Dimarco chu sengluh an tum dawn a, transfer kawngka inhawng mekah erawh sengluh tum dawn lem lovin nipui transfer kawngka lo inhawng turah ani hi sengluh an tum dawn a ni. Dimarco hian duhtu a nei tam ang reng khawp mai a, United nen te pawh sawi zawm an lo ni tawh nghe nghe. Manchester United pawhin nizang khan thu dang an rawn nei ve leh ta a, transfer kawngka inhawng mekah Noah Sadiki chu sengluh an tum dawn a, Sunderland atangin a man phu tawk anga sengluh an tum dawn a ni. DR Congo national team tana mi tha tak ni chho mek. Sunderland tan pawh mi tangkai ni tawh. Sadiki hian duhtu a nei tam ang reng khawp mai a, United hian Ugarte chhuah tirin ani hi sengluh an tum dawn ta a ni. Roberto De Zerbi pawhin nizang khan thu thar a nei a, press conference an neihnaah United team chu zawm a tum loh thu a sawi. Hemi chungchang hi media ten an zawt a, De Zerbi chuan, Tun dinhmunah chuan ka hmathlir leh ka hmachhawp lian tak chu Marseille team hlawhtling taka kaihhruai a ni a, chu bak ngaihtuah dang ka nei lo ve. Ka hmachhawpah hian United team zawm a awm rih lo tiin a chhang. United team hian an seng luh a rinawm loh hle. Liverpool team midfielder Dominik Szoboszlai pawhin nizang khan thu thar a nei a, Liverpool nen contract thar chungchangah an inbiak ngei thu a sawi. Szoboszlai hi Real Madrid mai bakah club lian dangte nen sawi zawm an hlawh khawp mai a, hemi chungchang an zawhna hi Szobosz hian chhangin tun dinhmunah chhuah tumna ka nei lova, he club-ah hian ka hlim hle. A awmzia chu, tun dinhmunah chuanin he club hi ka hmangaih a, contract thar chungchangah pawh kan indawr mek a ni. Contract thar chungchang hi kan hre thuahin ka ring tihin Dominik Szoboszlai chuan a sawi. Alexis Sanchez pawhin thu thar a nei a, United team a zawm chhan chungchangah an zawhna chu chhangin Alexis Sanchez chuan, Khang hun te kha han thlir let ta ila, ka football zin kawngah hian kei chu ka hlim hle. United team ka zawm kha ka inchhir hle mi tam takin an ring thin a, hei hi thu dik a ni lem lo a ni. United team hi khawvela club ropui ber te zing ami an ni a, chumi tan ka khel thei chu ka inchhuang hle zawk a ni. Ka thil hmachhawn te erawh kha chu sawi zui ka duh lem lo va, mahse United team tan ka khel tawh tia sawi tur awm hrim hrim kha ka tan chuan chawimawina a ni. Ka football zin kawng hi a ropui em em a, Arsenal team tan tha takin ka inlan a, United team tan ka inlan leh thei bawk. Inter Milan tan te khel kualin hlawhtlinna tam tak football ka zin kawngah ka chang a, chu chu ka inchhuanna a ni bawk. United team in a min chhawm chhai dan erawh sawi zui ka duh lem lo va, ka football zin kawng hrim hrim erawh a tha hle tiin Alexis Sanchez chuan a sawi. Luis Enrique pawh tun hnaiah khan FIFA World Cup champion tura a duh an zawhna chu a chhang a, Luis Enrique chuan World Cup pawh a lo hnai leh ta khawp mai a, Champion tura ka duh ber chu tu dang an ni lo ve, Spain team ngei hi an ni. Anni hian champion lo a nih erawh chuan Portugal team hi champion turin ka duh a, chu chu an tih theih ngei pawh ka ring tiin Luis Enrique chuan a sawi. United team tana lo inlan tawh thin Paul Scholes chuan Lisandro Martinez chu a rawn chhang let ve leh ta zauh mai a, tun hnai chu United team an rawn chak ve leh kha va, City lakah game mawi tak an chhawp chhuak a nih kha. Khami hnu lamah khan sawi zui tur hi a tam khawp mai. Inkhela zawh Lisandro Martinez chuan Paul Scholes leh Nicky Butt te kha a kap zauh mai a, Scholes chuan ani hi rawn chhang let ve leh taiin Lisandro Martinez chungchang ka ngaihdan hi a la danglam miah lo va, thil a nih dan tur ang tak ka sawi a, chu chu a thleng dik bawk ang. Ani hi he team ah a tel chhung chuan United hi Premier League ah an champion lo vang tih hi ka sawi thei a, chu chu a thleng dik ngei bawk ang tiin a kap let ve leh zauh mai. Nicky Butt pawh khan khawi atanga rawn chawr chhuak nge nih ka hre lo va, tawng duh ve tak, tha chuang si lo ni tiin a kap let ve tawh bawk. Chelsea team lama awm mek inkhel ngai miah si lo. Raheem Sterling pawhin nizang khan thu thar a nei a, Sterling hi tun dinhmunah Fulham team a zawm thut thei niin a lang ta. Sterling hi Napoli chuan an dawr a, mahse Sterling hian a hnawl a ni. London-ah cham chhunzawm ka la duh tiin a chhang a, Fulham team hi a zawm ngei a rinawm. Hetiang karah hian Chelsea pawh an che skew dawn niin a lang a, an club neitupa club dang Strasbourg atangin Emmanuel Emegha, Ismail Dakor mai bakah Mike Penders te chu lak luh nghal an tum niin a lang a. Emmanuel Emegha phei hi chu Chelsea player a ni tawh hrim hrim a, Strasbourg team-ah a khel hmasa phawt a ni. Tun transfer kawngka inhawng mekah hian tuna kan sawi tak pathum te kha Chelsea team hian seng luh an tum dawn a, sum pawh seng lem lovin an lak luh theih mai a rinawm. Gabriel Jesus pawhin thu thar a nei a, nizan lamah khan media ten an zawhna chu chhangin Arsenal team chu chhuahsan a tum loh thu leh tun hnaiah Palmeiras zawm tur anga an sawi chu thu dik tawk lo a nih thu a sawi. Jesus chuan Tun dinhmunah Arsenal team player ka ni mek a, nuam pawh ka ti hle. A chhan chu he team hian trophy chawi thei turin dinhmun tha takah a ding mek a, chu chu kan ti thei ngei bawk ang. Chung zingah chuan awm ve ka duh a, chhuah tumna ka nei lo tiin a sawi zui bawk. African Cup of Nations lam pawh an la chhang chhe luaih luaih khawp mai a, AFCON final an khel zawh hnuah pawh sawi tur a la tam hle. Morocco politician lar tak te chuan Senegal team lam kha khin let an tum thu leh black magic an hman thu an sawi khauh mai a, kha match referee kha man a a chungchang ngaihtuah an duh thu an sawi zui bawk. Hei hi thuthleng dik tak niin an sawi nghe nghe. Politician meuh te pawhin black magic an lo la ring hle tin a nih chu. An politician lawk tak pakhat chuan kha inkhelah khan Senegal team lungawi lova tunnel-a an luh hnu khan black magic an va ti ngei a ni. Chutah chuanin Brahim Diaz khan penalty a pet goal lo ta chiah a, goal an khung zui ta chiah bawk. Kha thil thlengah khanin thil thleng danglam a awm lova, tunnel an va luh chiah khan black magic an va ti a ni tiin Morocco politician te chuan an sawi pui thin hem hem khawp mai. Edouard Mendy-a hmai hrukna te pawh an lo ruk sak a nih kha. Thil mak ve tak chu a ni. AFCON nge nge AFCON nih an tline te pawh kan ti thei ang a, India nge nge India nih kan tline kan tih ang deuh khan Africa ram pawhin Africa nih an tlin khawp mai. Awle hati chin ha tun tum atan chuan ni mai se thlirtute ka channel min ngaih hlut sak thin a, inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Like, share leh subscribe hype te kha min han tih sak leh ta zel ula, thu ngaihnawm tak te nen inhmuh chho leh zel kan tum dawn nia.